Awle, story ngaihthlak chhunzawm leh dawn ila chapter 13 Malsawmzuali point of view. Lel Peter induh nu ka lu ah Nunpuia chuan min rawn beng lal a, class kan tan leh khanin ka hau hrep a, Rintluanga ka chungchang vel a lo hrilh vek avang leh kan intih thiam loh laia min tan lo avang khan A ruk chuan Felmin ti, I sawi chhuah ngam loh tur ka sawi avangin a rawn ti sam et leh nghal. Ka hauh vak pawn min haw duh si lo, min biak duh loh phah bawk si lo a, tih ngaihna thlawt a awm lo he pa hi chu. Exam i chhang tha em? Exam zawh lawm nan thil min eipui la, a tih thin dan bawkin min kuah kal leh det det tawh a. A tu a te mai pawh hianin an duh duh dan hian min ti kual a, hauh ve lah hianin min hlau lo ve ropui hlawm bawk sia. Ka pangngai ni mai, mahse thil chu ka eipui hman lo ang che, min ngaidam mai rawh ka nuih tlawn ver ver a ka ti a, a ner nang leh nghal. Engvangin in pa strict deuh khanin a rawn lam dawn che em ni? Vawiin chiah chu ka lo dil sak mai ang che, a phal hrim hrim. Inti thei deuh chuan a rawn ti a, Rintluanga nena an inhaw tawh lo ringawt pawh hi ka tan chuan a nuam tak zet, ka tan an pawimawh dun em em si a. Vanduai thlak takin i ring sual, vawiin chu ka free lutuk, hna thawk a a buai lutuk, chuan min lo hruai lo turin ka be zo chiah, ka nui hak a ka ti a, a lawm loh hmel ngang mai. Chuti chu i free lai chuanin ka lo hauh ve bur dawn che a rawn tih chuanin i vanduai leh tawh, min hauhtu an awm tawh miau ka ti leh vat a, min hauhtu an awm tawh tlat ka ti leh vat a, ka nuih chu za tak zet a hmel avang chuanin a hmel chu a nur nang a, a thusawi apiang ka hnial dang zel vang pawh aniang, a lawm lo lutuk chu a nuih za thlak lek lek zawk. Hello, Nunpuia mit siai zeuh chuan ka phone chu ka la a, a lo ner nasa mai. I zo tawh mi? Sangtei chuan a rawn ti lang lang a, rilru hahna tur a ngah tehlul nen thawveng taka awm thei bik khi ka fak thlawt. Umm, college atang ka chhuak chiah a, i hman tawh em? Vawiinah inhmuh kan tum a ka ti leh sap a, hotel a thawk a, a ban hunah inhmuh kan ti kha nia. Hman chiah lo deuh a, tlai lamah sawn mai ila pawi ti viau em? A aw atang pawn a inthiam lo tih ka hria. Kei angin a tlawng awl ve lo miau a, naupang tein chhungkaw pa ber a nih a ngai tlat. Ai, pawi lo reng reng, exam kan zo tawh a engtik lai pawn ka hman. A inthlahrung lutuk tur tih reh nan chuanin ka ti leh vat a. Awi, va nuam, kan ban veleh ka rawn hrilh ang che aw, chuan tih tur dang lo nei miah suh, min lo nghak char char rawh aw, a rawn ti leh lang lang a, ka nui hak, ka lo nghah char char tur thu chu ka hrilh ve a, kan inbiakna kan ti tawp a, Nunpuia chu a lawm loh hmel ngang mai. Mipa dang i hmuh vaih chuan i chak lo dawn ania aw, Rintluanga ka be nghal ang. Kei min kalsanin mipa dang hmuh tum ka ti dawn che, min nuih sawnga a rawn ti nih chu. Keiin ka melh rum hrep thung a, sawi fuh inti lutuk chuan a rawn khi vur vur leh nghal. Vawiin chu tlawm phawt mai teh, ka mi hmuh tur chu Rintluanga phalna thlapin ka hmu dawn, chuan mipa ni loin hmeichhia ni tlat bawk aw, Lel Putar te ka ti leh kher a, lei chu ka chhuah khum vak a, ka chalah a rawn pen fawk a nih chu. Khatianga min tih leh chuanin thil ka eipui miah lo ang che, Ka chal tuai vet vet chuan ka ti a, ka tum bar a. Thil ka eipui dawn tih hriat chuan a lawm ngang leh nghal. Vawiinah fourth semester kan exam zo a, Nunpuia pawhin sixth sem a zo tawh tihna ni chu Pathian venna zarah ka la dam tha ve zel a. Mahse, vanduai thlak takin ka lungthlakna kan la hmu thei lo. Ka rilru pawh beidawng tan tawh a. Mahse, Rintluanga bulah ka la sawi lang duh chuang lo. Ka doctor pawh a beidawng tawh tih ka hria. Mahse, Rintluanga'n Ka la beidawng lo, a ti miau a, kei pawn theihtawp chhuahin ka inti pau khauh ve zel a, kan chhungte chu hrilh ka rem ti lo a, Rintluanga pawn a zep ve rih tlat a, kan hmu ta lo a nih pawhin thih mai ka la tum bik lo, Rintluanga tan, Rintluanga tan tal ka tan a bei nasa em em si a, MA zo ve dawn tawh a, Patea'n chhungkaw sumdawnna a kutah nghah ve tan tawh tum a, a rilru hmang nasa in ngaihtuah ngah ve bawk nen a chang chuanin ka inthiam lo lek lek zel a. Lo inthen hlen mai ila ti chang te ka nei leh thin, mahse tunah hianin Rintluanga bulah hianin awm lo ila tun ai hian ka chhe chakin ka natna pawh hian min hneh zawk dawn tih ka hria a, mahnia he natna tuar tur chuanin ka chak tawk tlat lo. Ka na chhuah piangin ka bulah Rintluanga a awm a, ka mutthilh theih loh pawn ka men chen min nenpui zel a, a chang chuan ka inthlahrung a hreawm ka tih hianin kan la innei lo a min kalsan turin ka ngen leh lawp lawp a, mahse dawhthei takin min pawm a, ama thiam loh ni miah lo ah pawh ngaihdam min dil chang a ngah a, a tawpah chuanin amah ah bawk ka tlu lut leh nge nge thin a, ka natna min hriatthiampuitu awm chhun a nih bakah a bula ka awm chuanin ka thla hi muang hliah hliah a, lungthlakna hmu loin ka lo boral a nih pawhin Amah tal ka bulah awm dawn miau alawm. Thil eina chuanin kan titi mawlh mawlh a, Nunpuia chuanin zir zawm leh zel a duh thu te a sawi a, kan college atanga a chhuak tawh tur chu ka ui ve viau nan mahse thil thleng tur sa tho a nia. A lawmawm lam a lo ni kher kher bawk nen rilru chhe zawnga ngaihtuah ka duh lo lui tlat a. Tikhan lungngai nghal vak zel su, exam kan zo chiah a, Ka fail thut thei, ka biangah chuan a rawn piai vak a, a ti dik tho mai, mahse ka lungngai tho tho. A fail pawn a pass pawn class chu a rawn kal tawh dawn chuang lo a, mahse chiang takin a pass dawn tih ka hria, a thiam thei tih hi ka chiang ve e, ani pass loh chuan tumah pass tur bik an awm chuang lo. Hey, Lal Peter te, chai tum leh ringawt ami? Lungngai suh, college ka rawn tlawh ziah dawn alawm, ka thiannu min ngai deuh tu hmu tur hianin ka reh vang vang phal teuh lo mai. Kan naute ho a che lo deuh deuh, nang ang mai mai ni lo pianna leh zaidam deuh bialnu tur ka rawn zawng dawn. Ti supin a rawn nui chhuak hawk a, a tawpah chuan min ti nui leh ta nge nge zel. I fan ler ve a, min at chilh theih zia kha aw, chuan putar hi tuman an ngaizawng duh teuh lo che, nui hak chuan ka ti let ve ta nge nge a. Tunah pawh hianin a lak lutuk tlat. College SU lo ni bawk nen kan college ah chuanin a tlang nelin lehkha a thiam thei bawk a, lar ve thawk khat tak a ni. Ka lak zai la hre lo mai mai ni kha, engtin nge ka lo duh theih che tih hi ka inngaihtuah hial zawk. Nang ang te chu hmai phih kher lo pawn ka hmu teuh a tih chuanin ka lei ka chhuah khum vak a, ka ngei tawk hi tling thei em em mai le nghal. Nui rawh, nui rawh i theih tawpin nui rawh. I inla chhe lo chung pawh khanin ka mit sir pawn ka melh pei lo che. Bialnu i neih vat nan ka lo tawngtai ziah tawh dawn nia. Ka ti nghek a, kan nui dun hawk hawk a. He pa bulah hi chuanin ka thu tak tei thlawt lo. E, Rintluanga nau kha MA zawm ve dawn tiraw? A chhe lo reuh viauin ka hria a, ka lo ngaizawng hmiah mai ang, a ti a, ka meng kawk mai. Ti miah suh. Ih, ka sawi awmzia chu hnaih miah suang che. Ka ti ta chiam a, ka duh aiin ka tawng ring a, ka aw chu a bung bawk. I va ui kawm ve, mipa ler pawh ka ni lo a, khatia min tih vak ni a rawn ti sup a, ka sawi dan ki kha a man lo. Matei tan a tha tawk lo ka ti maw ti zawk a ni leh nghal a, dik tak chuanin Nunpuia hi mipa tha tawp khawk a ni a, Matei khan a phu teuh lo mai. Chuan ka phal teuh lo Matei tan khan. Ih, chutiang a ni lo, dik tak chuan maw? A, ih, hnaih lo tawp rawh, ka ti ta ringawt a. Sawi dan vak ka thiam lo hi a ni tawp mai. Sawmsawm dik lo awm a mi? Tinge zep i nei nia ka hriat tlat a. Chik lutuk chuan min en a a rawn ti a, ka hrilh thei lo. Rintluanga hrilh chuanin chhungkaw buaina ka chawk chhuak mai ang. Ai, awm lo. Enge awm anga? Tunlai chu ka tha lutuk tih pawh i hriat ve reng kha aw. Ka nui lui hak a, mahse, min hrechiang tawh lutuk ringawt. A tawpah chuanin ka inpuang leh ta vek a nih chu. Chu chu Rintluanga hrilh a, a thawn haw mai dawn alawm. Min en a a rawn ti sup a, a sawi ang hian awlsam se ka ti. I rin phak bakin lem a chang thiam ang. Naute ang maiin Rintluanga leh Nutei bulah chuanin a awm thiam ania aw. Kei pawh a chang chuanin a awm dan hi ka hrethiam lo fo. Nu leh pa a rualin a chan a, enkawltu mumal pawh a nei lo bawk nen Nutei te chhungkua hi a chhungkaw neih chhun an ni ve bawk si a. Chhuhsak ka ang dawn em asin, hun rei lo teh chiah ka nghak leh ila ka tia, kan inneih hunah chuanin a beidawng ve em em ang ka ti ta ringawt a. Malsawmzual, i rilru no leh tha lutuk hi chu aw a rawn ti vawng vawng a. Over suh putar te, nakinah mi pasal te chu a beisei tawh bik nang ka ti ta ringawt a, ka ngaihtuahna sual lutuk hi a hriat loh vang mai maiin rilru tha min ti ni. Tunah khanin inneih tih thu ka sawi, chu hun chu thleng ngei thei se, tun atang hianin ka tawngtai char char tawh. Ka nunna min zuah sak zel turin zantin Pathian ka dil ziah a, ka hma ka sial pawh in ti mai thei a, mahse Rintluanga hi neih ngei ka duh, ka kalsan phal ngang lo. A hma chuan ka natna in min ei chhiat hma chu Rintluanga bulah min awm tir turin ka dil a, ka thih hma chiah. Mahse tunah chuanin chu mai chu ka duh tawk tawh lo, biakina inneih ve ka chak a. Mo kawr var buk laih nen ka pa in min kai lutin Rintluanga kutah min hlan ve se, Pastor in thutiam min chham tir laia Rintluanga hmel leh min hmangaihna ka hmu ve chak a, a duhthusam angin fanu ka hrinsak ve chak em em a. Chu zawng zawng ka tih theih nan Pathian hnenah zantin min la hruai mai lo turin ka dil ziah bawk a. Duham leh hmasial min tih pawn ka pawm vek, Rintluanga nena lu var vek thlenga damdun ka chak tak zet a ni. Min lo nghak rei em? I ngaihtuahna hi i kawm nasa thei lutuk a, ka rawn then lai pawh i hre miah lo ania aw. Sangtei chuan a rawn ti nghal bar bar a, kan inkawm thei phian a, keiin college ka final year ka ṭan ṭep a, ani chuan first semester a ṭan ve dawn chiah a. Kei ai kum khatin a nau deuh a, mahse chhungkaw harsatna vangin Kum khat a chawl a nih hmel a. Nunpuia'n thil kan ei zawh khanin Sangtei te hotel thawhnaah min job turin ka ti a. Mahse, Matei chungchang engmah sawi chhuak lo turin ka intiam tir thlap a, ka phal lo chung a sawi leh nih chuanin ka biak tawh loh tur thu ka sawi ve thlap ringawt a. Sangtei nen hianin kan chungchang engkim kan inhrilh tawn a, tunah chuanin ka best ber ni hial ang chu. Nunui leh Sangtei ai chuanin ka thuruk pawh ka hrilh ngam deuh a, ani bulah chuanin engmah a chhuak ve tawh ngai lo tih ka hria. A tawng duh viau nan thuruk a vawng theiin amah hianin ka innghat nasa lutuk mah mah bawk a. Ai, rei lo e, class i kal hun chuanin hotel ah i hna hi i chhunzawm thei dawn ami? Ka ti halh a, ka ngaihtuah ve tak zet bawk. A hotel thawhna kawtah chuanin kan ding ran a, zan lamah hna thawk tel bawk a, eng nge nih tak chu ka hre lo, mahse a sawi dan hmangah chuanin a that hmel vak lo. Mahse ani chu vengtu nei tha khawp a, tuma'n an ti buai ve ngam lo. Ama sawi dan a ni miau a, a pu dam lo cancer natna vei i enkawl a ngai ve reng a, a thawk rim lutuk tlat. Kal vat ang, tuin emaw min hmuh vaih chuanin min pu leh nawlh anga kan chhuak dun thei dawn lo ania aw. Ti sapin ka banah a kut chu a rawn rawlh lut a, kan kalsawn nghal vat a. A la naupang viau nan ngaihzawng chu Rintluanga ai pawn a nei upa zawk. A sawi dan chuanin an inngaihzawnna chu contract a nih thu sawi a, kei pawn engkim ka hrilh avangin a zep duh bik ta lo kha nia. Mahse, a bialpa chu ka hriat ve dan chuanin misual, sumdawng hausa leh khawngaihna nei lo. A hnuaia thawk te pawn thil an tihsual chuanin hrem loin a chhuah ngai lo a nih hmel a. Mizorama awm ngai lo an nih bakah eng emaw misual pawla an boss a nih thu Sangteiin nui sangin min hrilh chuanin a â tawh maw ka ti hial. Mahse contract an sign tawh vangin a duh angin a awm thei loh thu sawi chuan ka khawngaih lutuk a. A chhungte vang tho a ti nih ve thu sawi phei chuanin in anna tam tak kan nei hialin ka hria a. Part time in ka thawk thei dawn alawm. I theihnghilh ami? Ka thawhna saw ka bialpa ta nih saw nui hak chuan a rawn ti a, ka lo ner nang a. Hey, i ngaihtuah ka hria nia, lungngai duh suh, engtin mah ka awm dawn lo. Keimah ka inveng him thei alawm, ka hmai zawnah chuan a kut chu a rawn hmet ri khap a, a nui nghal ver ver a. A chan hi ka chan ni se chuanin thisen nei loin ka dang var pap duang mawle. Ka ngaihtuah tho tho che, pui ngaih chuan min hrilh hre suh aw, ka ti hram a. A bialpa nen an inhmangaih loh chu sawi loh, jail tak ang maiin a awm zawk a. Ka ngaihtuah chhan em em pawh tual thah mai hre lo leh pawisak nei lo zet a nih thu sawi miau a. Mizoram chhungah hotel a vai chuan a ni kher lo a, mahse hmun thum a thenah hmun hniang vel hi chu Mister Jerome-a ta vek a ni a, neitu hrang vek ang chuan awm mahse a bulpui ber chu Mister Jerome a ni miau thung a. Khawngaihna leh zahngaihna nei lo, hmeichhia te pawh infiam nan leh nawmchen nan bakah hmang ngai lo, bialnu leh ngaihzawng nghet a nei lo an ti a. Mahse, Sangte nen hianin a rukin inzawmna an nei a, tuma'n an hriatpui lo bawk a. Ka mamawh lo tih hriat kha chuan ka in enkawl thei alawm, nangmah zawk kha ka ngaihtuah che, kan misual nui kha a la tibuai reng che em? Mate a sawina tih ka hria a, ka nui hak. A chanchin ka hrilh atangin min ngaihpui ve em em ringawt a. Kan insual zan khanin kan inbiakna kha a lo hre ve vek bawk nen, kut min thlak tih hriat phei kha chuanin a lo thinrim ve em em ringawt a. Kan inhmuh chuan Matei ka chunga sual leh sual loh min zawt ziah a, Eh! Kan thil eina kawngka rawn lut te avang chuanin ka phu zawk, Sangtei zawhna pawh chu ka chhang thei lo, ka lo meng bial kawk ringawt a. Enge a? tih leh hawi phei rual a, a thil ei chu a phuh teuh kher mai. Kei pawh chuan ka lo en haw a, engtin nge an inhriat theih? Kan hmelchhe phak ka ri chu le. Tui in khawlh khawlh chuan Sangtei chu phun sep a, Matei chanchin chu ka hrilh thin a mahse a hmel a la hmuh in ka hre si lo a, mak ka ti ang reng. Tumaw ka ti nghal vat a, kan lam pana Matei leh Nikitai lo kal chu a thlek zawk a, ka la hrethiam chuang lo, ka melh haw a. Ui, Malsawmzual, rilru chak loah pawh hianin chin tawk a awm a rawn ti ta chiam a, a hnu chuan Nikitai a tihna ka hre chiah, a chhan chu Matei a la hre lo tlat. Awhaw, tute nge kan hmuh hi? Eli, han en ve teh. Kan thingtlang nula te pahnih han ni reng a, Nikitai chuan a rawn ti nih chu. Nikitai leh Matei chu kan dawhkan hma chuan an rawn ding a, chhiat loh hi chu an chhe lo mawle. Mizo an ni lo ti takah an sangin an hmel pawh hi a vantlang chung lam daih an ni a. Mahse an rilru kawi sawi leh tui ek zet vang hianin ka ngaina lo bur. Inla class zeta mi hausa kawp kual mai mai leh duh duh huna hmeichhe hur zet anga khawsak ai chuanin thingtlang nula nih chu kan la thlang tho mai aniang chu Sangtei chuan tham lo fe hian a lo ti let salh a, ka lo en heu mai. Nikki chu a thinrim hmel ngang leh nghal. Engmaw i sawi kha? Nang naupang hi. Aw khur der der chuan a rawn ti a, Sangtei lah chuan a ngaihsak der lo leh nghal. Matei chuan Nikki banah chuan a vuan vat a, a mitmei chuanin inbengdai turin a ti nghal vat a. A mizia ka hriat chian tawh ang bawkin a chezia thleng hianin ka lo hre chiang tawh mah mah a. Zualte, i thiannu hian manner a hre lo mah mai ti ve lo maw? Hetiang dawr changkang ah leh nghal tawngkam mawi zir a mamawhin ka hria. A aw nem tak chuan a rawn ti a, Sangtei chu a melh kher bawk a. Kei chuan a sawi kha dik lo pakhat mah ka hmu lo asin. Eng chu nge zir bel ang te ka lo ti zawk. Kan dawhkan bula lo kal a, buaina rawn siamtu zawk in niin ka hria ka ti ve hmak a, Sangtei chu a rawn nui hak a, mit chu ka siai zeuh a. Hmeichhe zahna chang hre lo, Eli kalsan ang, Nikki chuan a rawn ti ram hmak a, ka nui hak. Humm, in kal har ka ti, engtin nge Mate, i mipa hmangaih loh a chilh hlum lo chauh tu hi hlim taka i kawm theih tih ka lo ngaihtuah a, chuan i thluak te tak te ah khanin sual hlum i vah kual tir leh ni lo maw? Sangtei chuan min rawn melh kawk mai, Mate ni tih a hre ve chiah. I buaina chiah ngaihtuah rawh, chuan i tan a tha zawk ang sehchilh zet hian a rawn ti a. Inah kan inbe ngai lo, Rintluanga pawn a be ngai lo. Mate in a biak hmasak loh chuan ngaidam min dil duh lo vang khanin a la be duh lo tlang zel a. Nutei leh Pate pawn Rintluanga chu an hrilh a, a hnial lo a, engmah a sawi chuang lo a, mahse a thusawi tawh sut a tum lo bur tih a hmel a lang reng a. Matei nen chuanin Rintluanga leh midang hriat ve loh turin kan inbar a khaih fo thung a, Mahse, kut em chu a thawh tawh ngai lo a, Rintluanga hlau tawh te pawh a ni maithei, kei pawn engmah ka sawi lang duh bik chuang lo. Pawn lama in la tha vawk lo khanin in thinlung tui ek zet kha tihfai dan kha ngaihtuah zawk teh u. An kal tur chu Sangtei chuan a ti leh hram a, ka lo nui hak, he nu nghal ve zia reuh hi chu aw. Engmaw i sawi kha? Matei chuan a rawn ti ram hmak a, dawr chhunga mite pawh chu an rawn hawi thup a nih chu. I hre chiang viau a ni lawm ni? Nge fing deuh a lang si hianin i beng a chhet ru reng zawk? A kut chu a beng thek thek a, a rawn ti leh ni chu. Zualte, ka lang, thil ei pawh tui tawh hlawl lo, an bula kan awm reng chuanin hri tha lo kan kai ang tih te pawh a hlauhawm alawm, min melh pah chuan a rawn ti a, a ding nghal zat a, ka bu ve nghat. Hmeichhe nungchang mawi hre lo, hotel ah thawk mi hausa ngaizawng kual vel mai mai. Matei chuan nui sawngin a rawn ti a, Sangtei chu en a, Sangtei chuan Nikki chu rum lutukin a melh thung a. Mahni nihna midang puh ching chuan nangte chuan midang mai pawh ni loin i chhungte i mum a ni lawm ni? Mahni in enfiah hmasak phawt tur midang chungchang sawi hmain ka ti ram ve hmak a, rum lutukin min rawn melh pah chuanin min ben tumin a kut chu rawn phar nghal a. Khawih hlek suh! Ti leh Sangtei chuan Matei kut chu a vai per lawp a, a hmaiah a beng nghal sia nih chu kha chu ka rin phak bak a ni. Nang, nang hian kut min thlak a maw? Matei chuan a rawn ti a, a sawi zawh hmain dawhkan a tui chu a la lawk a, a theh leh nghal thawt a nih chu. Oops, sorry! Mahse, i sam em kan pawt chilh ve hleinem ti rawh. Nui sakin a ti nghal vat a, ka lo meng kawk bawk. Dawr chhunga awm zawng zawng chu kan awmna lamah an mit chu a rawn fu fur bawk a. Hmeli, i chak dawn lo. Nikitain a rawn tih rual chuanin dawhkana soup inchhawp chu la lawkin Nikitai chu a theh leh nghal thawt a. Nikitai chu a au nghal chul a, a hmel tha tak atang chuanin soup chu a luang kawi nguai bawk a. Hmana Lasi-a ka theh kha ka hre chhuak zawk a, ka inrin hmain ka nui chhuak hak. Min nui emaw? Min thah mai chakin a rawn ti ni chu. Nuih insum deuhin lu chu ka thinsan a, a thin a rim zual sauh leh nghal. Stop! A tawk, Sangtei chuan kut chu rawn phar hliai a a rawn ti ni chu. Ti pawh khanin i lar dawn a nia, thil dang i tih belh leh chuanin naktuk chanchinbu ah leh naktuk chanchinbu leh news ah i lang dawn a nia aw. Chuan Zothansanga na hriat phei chuanin bomb A ni mai, i hriat ve vek kha. Mengling kual vel chuan a rawn ti a, a naupang chhiain a nghal viau a, a duhawm phian bawk. Nikitai chu a hawi kual thuak thuak a, Matei banah chuan a vuan a, eng emaw a hrilh a, Sangtei lah chuan kut kuang kuah atin kan hma mite chu a melh ngar bawk a. In la hre khawp ang, ti ri hrawkin insawh tau nghawng nghawng chuan an kalsawn a, mi lah chuan an en duh em em leh nghal a, kawr hma huh hnuangin an chhuak miau alawm. Sangtei chu ka lam rawn hawiin a rawn nui ta hak hak a, keiin zawhna mitmengin ka lo melh thung. Pawn kan chhuah hnu chuanin min hrilh ve ta hram a, Nikitai te hotel pawh kha Mister Jerome-a hnuai a awm vek a lo ni a, Nikitai leh Jerome-a pawh inkungkaihna an lo nei niin a sawi a, mahse Sangtei chuan engah mah ngai lo. A huat ber zawk chu Nikitai chapo lutuk kha ni berin ka hria. A, a ninawm zia kha aw! Khatianga chet ka chakna rei tawh zia kha chuan a rualin ka la ti thei zui ania. Kan mate hmelṭhai pawh vawikhat hmuhna ka beng siah mai. Insum hram hram lo phei la chuanin a sam kha ka pawt ve hrep tur ania. Ti vakin pum dawm chuan a rawn nui hak hak a, keiin mak ti lutukin ka en char char a, ka mak ti hmel a hmuh leh chuanin a nuih chu a za ang deuh deuh leh nghal. Tawng thei viau mai la, kut thawh zawng hi chuanin ka che ngai tlat lo a, khatianga inchhawn thut kha ka taksa in a zo meuh lo bawk nen ka ni chhui a, ka awm hi a thip leh vet vet bawk a, mahse ka natna hi Sangtei hian hre ve lo se ka ti, hria se chuanin khang tiang khanin a che kher lo anga min ngaihtuah leh dawn miau si a, pa nei tawh lo vangin naupang te ni changin amahin a tla fal bawk a, a kawlhin a nghal phian a, hlauh em em pawh hi nei ve hmel a pu thin lo, engkimah hian a confi em em vek a, kei aia puitling daih zawk. Kal pah chuan kan nui leh hak hak thin a, Nikitai leh Matei hmel awm dan kha sawiin a zir chhin kual vel a, kan khi ver ver reng mai a ni. Rintluanga dawrah awm avangin a ruala haw turin min call a, Sangtei pawh chu an rawn lam dawn a nih hmel a. Awhaw, ka rin aiin an che lo daih mai. Rawn titu lam chu rang lutukin ka hawi nghal a, mipa sang tha zet en mai pawha tawhkhirh tih hriat reng reng mahse mask a vuah tlat. Min kal tir loh chuan i inchhir dawn ania aw. Sangtei chu a au that a, mahse motor chuang ve dangte ho chuan an ngai pawimawh miah lo, keini pahnih hi rukbo kan ni dawn. Tute nge ni tih kan hre bawk si lo a, kan bula thu pa chuan seat hma lama an boss ber nge chu pa chu enin phone tawh turin a ti sek bawk a. Kan hmui leh mit an rawn tuam nghal hmiah a nih chu. Hlauhthawhna in min rawn luh chilh nghal a, ka thak khur titih der bawk. Kan hmu thei lo a, kan tawng thei lo bawk, chet pawh kan che tha thei lo. Kan kut min tawn ve sak tlat a, motor dang thawm hriat tur a awm ve tawh bawk si lo. Awm pawh ni se engmah tih theih kan nei ka ring lo. He motor a min pawh luh dawn khanin pawn lam atang engmah hmuh thei loh tih ka hria. Tuman a chhungah phuar behin kan awm tih pawh an hre hauh lo ang. Eng thil nge thleng? An zingah pakhat chuan a rawn ti thawt a, a au ring lutuk chu ka phu zawk a, ka thinphu chu a rawn rang nghal dawt dawt bawk a. Kan motor chuanna misual ho chu thinrim tih hriat lutukin an phun hluk a, an tawng dan atang chuanin Mizo tawng an thiam tha lo tih hriat an boss ber pawh kha A vun ngo dan leh a mitmeng atang khanin Mizo a ang lo. Thawm a reh vang vang hnuah chuanin motor chhuanna chu na lutukin an rawn pawt hawng pawp a, kan thi dawn a nih hi ka rilru chuan ka ti mawlh mawlh tawh. Mahse kan mit tuamna an rawn phelh chiah chu nichina mite kha an ni tawh miah lo. Tleirawl te hmel tha ving veng hi a lo ni daih tawh a, mit zim sanin min en bawk a. Khawnge nichina mite kha ka ti chhuak pawng, min nuih ta hawk a nih chu, a hmel a fai veng nan hlauhawm deuh na nei tlat. Aw, Bawihi, kan rawn chhan chhuak cheu a, mahse, khang misual ho bula awm kha i chak zawk a nih chuan tih leh kawngpui lama min ru bo tute let rum chu a thlek zeuh a, chim awm chu a chim awm thawkhat ve tih chiang. Car ah chuan kan thu vang a, Sangtei chuan min ruk bo rei loh thu sawiin fiamthu thawh hak hak reng a, fiamthu thawhna chi ah pawh kei chuan ka hre lo e a, Kei chu ka la pangai thei meuh lo. Kan hmaah chuanin tleirawl pa kha thu a, Chris tiin Sangtei khanin a ko maiin ka hria. Car chu Sangtei kan thlah zana rawn lamtu lu kawlh vek pa khan a khalh bawk a, kan hnungah car dum pakhatin min zui bawk a. Nakinah engthil nge thleng hi Sangtei ka sawifiah tir ngei ang. Kan in bulah min drop thlap a, Sangtei chuan hahdam tur leh ngaihtuah buai lo turin min hrilh mawlh mawlh a. Chris-a pawh chuan nichin khanin an zinga pakhat a tlan che hman a, mahse an la man tur thu a rawn sawi ve sup a. Engtin nge heng misual rual ang deuh ho nen hianin Sangtei hi an inzawm? Zawhna hlirin ka khat a, ka thluak chu an rawn luh chilh mup mup a nih chu. Laruatsang, misual pawlah hian i lo inhnam hnawih ve ni lo maw? Motor atang chuanin ka chhuk a, kan in lam chu kan pan a, ka ti nghal vak a, gate bulah Chris-a te khanin a lo nghak thung a, Sangtei chu ka melh hraw a, a nui chu a zang ang leh nghal. Ka thil tawn khan a nghawng ve thak lo a nih chu. Sawi mai la, i hrethiam chuang lo ang, chu bakah i tan a tha lo zawk, ka chungchang i hriat tur chu i hre tawh a, sawng ho saw chu ngaihven duh suh, gate lam melh chuan a ti leh hap a. A duh reng vanga hetiang a nung a ni lo tih chu ka hria a, tleirawl kum sawm pakua lek ni chungin a nu leh pu enkawl nan a nun a hmang tawp a, kei nen chuan inang lo tak kan ni. Min rukbo tumtute kha police hnenah hlan loin car pakhat zawkah khan an chuan tir a, Chris-a khanin kan buaipui thei a ti tlat a. He thil hi Rintluanga ka hrilh ve ang nge tih pawh ka hre lo. Rintluanga, ka hre chhuak zawk, dawrah ka kal kawi lo. Min lo nghak reng awm sia, inchhungah ka lut tawh a, ka ah deuh chhuiin ka hria. Sangtein lo luh kawi ve duh viau mahse nghaktu nei tlat bawk sia, ni dangah tiin kan kawngka thleng min thlah thlap a, kei ai nau zawk mahse ka u zawk ang maiin zu khawsa reuh a. Ka room lam kal pah chuanin ka bag ka hai rak rak a, Rintluanga ka biak loh chuan min lo nghak reng awm sia, step ka chho tur chiah chu choka lam atangin thinrim deuha tawngri ka hre zawm zat a, mahse Matei aw nia Upuii a hau a nih te ka ring deuh a, ka ngaihsak duh ta lo. Pen khat ka pen tawh mahse thinrim seh chilh nawk nawk a, a thusawi avang chuan ka ding dat a, ka chungchang a sawi ni tlatin ka hria. Muangchang chuan choka lam chu ka pan phei a, kawngka bul ka thleng tawh, dawhkan ngheng chuan min hnung chhawn zawng hian a lo ding a. Min hmuh loh avang chuanin a phone biak chu a be chhunzawm mawlh mawlh a. A ngau viau nan taksa lang tam thawmhnaw hi a ha vak ngai lo a, hmeichhe invawng leh smart zetah ka ngai mai a, mahse tunah sawnin kawr bah leh kekawr tluan a ha a. A ban vel leh a hnung lamah sawnin duk leh kut thlakna tih hriat reng reng pem a nei teuh a, a sam a bawk avangin ka hmu chiang ang bawk. Nang maw? A thusawi min ṭhawng lutuk leh mak ka ti lutuk chu ka inrin hmain ka phone ka hum reng emaw ka tih kha chhuatah ka thlauh ri bawlh a, ka thawm hriain rang lutukin a rawn hawi a, min hmu chu a beisei lo nge a meng phawk ngei mai. Meng phawk mai pawh ni loin hlauthawng hmel a pu bawk a, kei ngei pawh min ṭhawng em asin, a sualin a rilru chhia tih chu ka hria, min thah hial duhin ruahmanna a lo nei tih chu ka ring pha lo hrim hrim. Vawiinah Vawiina thil thleng kha nangma tih vek hi maw? Nang hian kei hi min ruk bo tir i tum a, min that turin i lo ruai em aw? Ka aw ah pawh chuanin mak ka tih zel ang chhuak ngei ang, he nu hi a a tak zet tawh ni berin ka hria. Aw, i hriat ve vek kha, tunah ka mi biak kha a ni lawm ni? A nui har har a, ka rap tak zet, ka en tawk tlawk a mahse ka hmela mak tihna chu a nui zat zual sauh a nih chu. I a tawn i kha, kan inngeih loh tih chu ka hria mahse i kal thui mah mah i inti ve lo mi? Ka ti hrawk a, dik tak chuan ka rap tak zet. A kum ngaihtuahin a chet duh dan hi a rap thlak ka ti. Ngaihtuah pawh ka ngaihtuah ngam lo hrim hrim. Kal thui min ti maw? Tun thil lekah khanin kal thui min ti maw? A nui uar uar a, pawisak reng a neih hmel tawh lo. Thawk leh khatah a nui tawp chawt a, rum lutuk chuan min rawn melh a, a mit chu a sen vek a, ramhuai a kawchhungah lut a nih te ka ring hial. Rintluanga ka hmangaih ka ti tawh kha, a chungchangah chuanin eng thil pawh ka ti thei. Nang hianin kan inkarah khi siam a, i awm lo a nih chuanin ka ta ni leh dawn a, chuan ka tih tur hmasa ber chu nang dah that hi a ni, khi tur i ni, a tawp lam chu a au thawt a, min thah pawh a hreh lo a nih chu. I ti mah mah tawh, ka zep i ring ami, engkim hi nutei te ka hrilh vek dawn, chuan nang hi mihring pawh i ni lo, ramhuai i ni hi, i chungchang, i mizia leh i dawt sawi engkim ka hrilh vek dawn. Ka au khum ve nghek a, mahse a hlauh hmel loh tak zet, chung lam hawi chuan a nui chhuak hak hak a, a chezia maksak lutuk chu ka en tawp a, ka rap lutuk chu ka tiril thlengin a khur thei ni chu. Oops! I hre lang maw? Mahse, tu hnenah ngei sawi ang? Tunah hian inah kan pahnih chiahin kan awm a, chuan ka sawi awmzia chu ka nu leh pa an awm lo, Rintluanga hna a kal bawk a. I phone thei lawm ti dawn ta ila, i ke bulah i phone i thlauh darh vek sia. Ngeiawm lutuk chuan a rawn nui a, a hawi kual ralh a, a check tlak tlak bawk a. Ka phone ka thlauh darh vek tak tak, he nu awm dan hi a hlauhawm mah mah bawk a, tih hre reng a nei lo tih a hmel a lang reng bawk sia, a nui ri te chuan ka taksa a fan chhuak vek a, kan inchhungah, ni lo kan choka ah chuanin a nui ri hlauhawm lutuk chu a khawk rum rum a. I a tawn i kha, engkim ka sawi chhuak khawp ang, ka ti ram hmak a, Engkim sawi chhuak tur chuanin he hmun atang hianin him dam taka i chhuah ngai tih i hriat ngei ka ring a, mahse chu chu a thleng dawn lo. Kan mi mawl George-a'n a hlawh chham chuanin keiman ka ti mai ang. Tun hi hun remchang tak a ni bawk. Ka lam pan chuan a rawn pen phei a, dawhkan chunga chemte chu lahin a meng kual ralh a, ka lam hawiin a rawn nui leh hak a nih chu. He hmun atang hianin ka chhuah vat a ngai, Rintluanga ka hrilh a ngai. Ni lo, ka sahim nan hrim hrim pawh ka chhuah ngai. A rawn chet dan avang chuanin ka au that a, ka khaw hmuh engkim chu a thim nghal hmuk a nih chu.